Porter Charlton hi Washington DC a cheng ani a apa hian kota judge na athok thina mase he na hi bansanin War Department Bureau a ho tu ber na athok le a apa na awang hian chung ko zaom tak an ni bok Porter apo hi hreom hrelu tuklovin a seilian choboka Porter a hian azirna te azo hnu in National Bank New York Clark na athoka ama hi pazai dam le taimatak ani boka mase adu lo le angai nat lo zonga chuan thinram tak ani thung he na atho atanga reilo te a hian lemchang thiam Mary Scott nen anin tonga Mary Scott hi San Francisco a lungal thei hmanga sumdong thin mi hausa tak fanu ani bok Mary hian a puitlin hnuwa lemchan thiam le lar tak mi te hriat hlo tak ni chu atum ber ani thina mase atumange ro chuan mihring nal le ngai nat om chu ani lem lo Mary hian San Francisco a anom lai hian a chung te kalsanin indang alua Mary hian a indan hnu reilo te a pasal anei zui ta bokani a pasal hi lawyer ani a anin nei atanga reilo te a United States a lawyer pakhat assistant a omta ani mase Mary chu chung ko hausa tak atanga lo chor chuak ani awangin sum mandan a thiam lova thilman to le tangkai lawa sum a khoral hnem em thina chumia wang chuan a pasal nen chuan anin mil talo hle maya reipo in nei lovin anin then ta ani anin then hnu po in a thil tum lem chan thiam lar takni chu ala tum fana ti chuan film pakhat The Princess and the Butterfly tia chuan chang turin somna adong ta ani chu film chang tura a in buat sai lai chuan chu film ma chang ve tur Naval Castle nen chuan anin tong le ta reipo anin zui ma chuan anin nei le tamaya kumsang kha zakwa panga a Mary tenu pa chu New York ka lar zual du in an pema ma se mi do thailo Mary chuan adu le chak ang mai chuan adu ang chu a hmulova Mary chuan lara chak ema wangin a pasal nen chuan anin mil hlei thei talowa ti chuan ato kelumam ti ni om takin anin then le ta ani mase Mary chuan lemchan thiam tak ni tum chuan a bei tanga a hian a ani ber maya kumsang kha zakwa pakwa a chuan lawyer William Craig nen anin tonga anin kop le a du po anin du ton hle a anin ei zo lo chau ani ber maye mase reilo te a chuan Mary chu a ma ang bok khan a om le ta a Craig kalaka a bei seina a san em awangin le a hau tak em awang chuan William chuan in then mai adu ta a William chu pafel fai tak le dik taka thil ti du mi ani a pacheng vong le thil ti thlep mi ani a tunlai nula then khat chuan ngai zonga tan chuan a boring ma an ti tur ang chia fel kha ani chu Mary chu William chuan Peacock Alley thingpui dora a hruaya an pahni chuan kong hran zo chu an tana that ve arin zok thu a hril ta ani sangkhat zakwa pakwa August ni som pathuma chuan Mary chu abial pa William an a thenna awang chuan alung ni lo hle a William itel lo chuan te po ati ani mai theya a hlim thei ngang lova arukin tuk vera te po atrap ve mai theyani chutia a then tamai chu a hre thiam thei ngang lova a be kala a silai kengin William chu munle muna akap ta si mai ani mase a ipte chunga fountain pena tak chuan akap fu a chuan chan himin thi em chu a thi talowa mase Mary ero man ani ta thungani tual tha tumna khe siam sak ani ta a Mary kota a in lan ni chuan ko chuan bel adil na chu a phal saka ti chuan bela chuakin asuang tu na ti hlotling thei turin New York ka alet le ta ani Mary chu kum somli lai alo ni ve ta a ti chuan Mary kum somli mi pasal voi ni then to mel thatak mai lemchan thiam lo chamta chu zoi in a mel that na le duom na te chu alo chuai tran ta a ama po a in rin tok na atla hniamin a thin chesot hle ti chuan February sangkhat zakwa soma chuan New York Banker Porter Shelton nen anin hmel hriat ta a Porter chu Mary ai aletin ano pangzo ka heti hun lai hian Mary hian
len lai a rual lo hi a poi ber mai ti hlate kha a save rut mai thei ani ti chuan porter chu a thok rimin a taima boka mamo belle chuang nei to lo ni om tak hian a hlo tlinga Mary ve thungero chu a suang tuana le tum zong zong hlo cham ani thunga a hnu rei lawa chuan porter le Mary chu Delaware trainin an kala anin nei ta ani ma se porter pa ero chu he anin nei na hian alom lo hle a apa chuan ama aya upa nupuya anei chu tha atilovin ati kholo zoin a ringa asum le pai le ama ngei po chu ti chedu vek turin a ringa ni ti chuan honeymoon an man zo chuan porter chu a chau melin a chak lo hle a tha reng anei lo boka apa chuan doctor hne na a thon ta a ti binat na avei hi alo ni a Judge Charlton chuan a fa pahrisel na chu ngai tu in poisa a pe a Italia Lake Como boruak thate dong turin a thon ta a anu pa chuan Italy chu an thleng ta a Mary chu chutia boruak dang hip khothong tura kalvel chu a phur le a ma se porter ve thungero chu anat na ringot chuan aril ru alu a apa in poisa aken tira zir chuan sum chu ren taka mana in dai zai thei ang bera mana tul ti a hria a sumpo aren le a ama ero chu Mary chu tiang ani ve hau lo mai ril rudang da ya puwa poisa amang chak ema an man zo nuwa porter pa chuan aron thon le mai tura anga yani sum chu amang hiau maya chutia sum aren lo ema wang chuan an nu pa chu anin hau buai tan ta a anin hau rin thei ema wang chuan an thlen na hotel chuan chuak mai turin an ngen hiala chumi hmun thowa hotel te dewa chuan anin son ta ani ma se ta chuan anun dan chu Mary chuan a thak chuang lova poisa ala mangna sa ema anu pa po chu anin hau chu an la ban san thei chuang lawani adang lam na chu tuman anin hau thom chu an hrelo thungani jun ni kwa sangkha zakwa somjana chuan anin hau le ta a chu an mi hau safa lanau pang tak chuan an sum din munte a hrisel lo dan tele mei chedik lo alo nei ti thleng te chuan a in ngai tua le tran ta a Mary ve thungero chuan a pasal chu za lo takin a chang zat thunga a pasal chu tranpuya angai dan te pompuya za sak ai chuan musid le diriam tak takin a tong khuma chuta po tara in sum zo lo chuan thing tu bo chu ala loka cher chu a chu cheta vek maya anu pui po chu alua voi thum a chua a hnek boka ni kho hrelovin om ta ani po tara chu a chi ai buai le a anu pui a that nge ya a in nga ya an hre chua ka ni chuan an ti hlum nge a in ring bokani ti chuan ti dan dang angai tua ta a Mary taksa chu ti ral dan angai tu a an zin na a an thing rem ken chu ada tha a lungrit tak ada tel boka zan ani ma chu a ngak ta a tuman an mulonia a hriat vele thing rem chu a hnuk chuaka tuipui kama chuan a pai ta ani tuya apil thleng a ngaka apil ta mo tia chuan a let san ta ani a om na nga ya chuan a let le a om zel dan tur te chu ruwa manin amu hil zom ta a Genoa Italian port lampanin Lake Como atang chuan relin akal le ta a New York khopui pan turin longa second class ticket ala a nili anga ka chumi chung chuan ko thera te chuan wak velin athil ti tak te chu angai tu newa long chu ma chuan chu hmuna chuan an ron man mayang ti a hlau le a Mediterranean Sea an pel hnu Atlantic Ocean an thlen chuan ama le ama chu a in nem chopa anu pui ruang chu lungnen a thun kop tho awangin le apil ngei ti a hmu wang chuan ron lang le mai thein a ring lova chu wang chuan anu pui ruang chu an hmu chhuwa a ring lovani an ma ni ina ho mai chu tha chuan a hreta a ma se thil hriat mai pakhata nei chu tui chung ril monga gas om chuan mihring taksa thi to chu aron vor chuak le thei ti chu ani ti chuan tuala thani atanga ni thumna a chuan sangaman tu te chuan waw kama thingrem chu an chhar tangei maya
police te hne na rang takin an report ta ngala Italian police te chuan nu chui na chu an thok ngal char chara ruang chu tunge ani hria anom le om lo an han zot kwal zungzunga Mary Charlton ani thu an hreta a athi ma vela a hun man dan te chu an han chui kwal zungzunga a pasal nen chulai hmuna an jin thu te po an han hrele ta a ti chuan a pasal chu an ring hlel ta a porter chu thu an zot tran ta a ti chuan a pasal porter chu an chui chuak ti ti tran ta a jinoa thil thlen dan te porter chu longa a chuan le chuan lo te an han chui zela police te chuan porter chu SS Princess long an tia chuan a chuang ngei ni in an hria a America lam police te chuan Italian police ne na chuan SS Princess longa chuan New York lam pana akal nia an hriat thu an ron soita a police te chuan longa tang chuan tu ma chuk an phalawa passenger ming chu an enfia ta char chara passenger jinga mi Jack Coleman ti chu porter nen chuan in ang an ti hlea an han en chian deuh nu chuan ani nge in an hreta a porter chu kut kolbun tirin police station a rang taka hruai anita a ti chuan porter nge ani ti Mary Unau pa Henry Scott chuan aron fin fia ta a ti chuan porter chu athil ti sual chu alang chuak tran ta ani police te hne na chuan in soi fia in anupui chu a hmangai tak zeta ma se anupui chuan aza lo thu te adam lo awanga chu hmuna local an ni thu te le anupui chuan sum man athiam lo em awangin anin hnial buaya athin rim lutukin ama in control zo lovin atum lok wang ni hau lova atha tak thu asoita a athu buai ngai tua dan tura chuan Italy le America sarkar chu anin berona ma se America chuan arama tual thatlan chhia ang chi vela engma abuai pui ngai lovani porter chu apa chuan mi a ni in asoi wangin an man na state ta New Jersey a chuan mi adana chuan anda phota doctorin a exam chuan apa soi chu dik ni in a ange yani ti in finfia ani thu asoya chanchin bumi telam chuan mak anti in phiaruk na a om hial ten an ringa thu nei tu sang lam chuan porter chu press conference reilo te chunga tan nei an phalta a uluk taka ven him ani bok porter chuan Mary chu a hmu masak bera tanga a hmangai thu te an kumin thlauna in an pahnin kara ti buai lo thu te le tual thana thlenjana thil thlen dan te chu asoi ta a thu nei tu te lam chu Italia thon emo USA tan tir ture mo chuan an buai ta a kum thum chu New Jersey zela atan hnuwa Italy lama chuan longin an thon ho ta a Italy zela kum engemaw zat atan hnu chuan sangkhat zakua som paruk January khan chhuwa zalen anita ani ole tun tuma tan chuan kan du tok le photanga ka video min lo thlir sak tu te in zawa in lom thu ka hril chewa he ka channel hi min lo subscribe sak le like min lo pek sak turin ka som bok chewani ale peka ngai nom jok ron ti chhuwa le kan tumanga in ria zel theina notification bell kha min lo on sak don nia hun man nuam vekule